Hello, hello. Ka channel Mesa dot skincare ka lo lom le veka chu Mesa chak chuak kan ya. Ole tun chum chu skincare lo lam deuh tila a in kai hnoi thei vek thawin ka ringa. Zalian news inat an thuron chua hi in zil chiang ho teng ko ina top hle milen sak don nia. Ole kan lu tak tak main tuna hian Foxtail buy 28799 buy 381099 offer khalo meka buy chu achun Mesa AY 799 ania chuan buy 3 chuan Mesa AY 1099 ania chuan aron ombel le ama sami buy for it 1499 kha ni to lovin I tun chuma chuanin buy for it 1399 aron ni ve thung don ni buy 4 at 1399 chuan code chu Mesa A1399 why ni to lewin A Mesa A1399 ni ve thung don na buy 4 a chuan buy 5 om le buy 5 fi 1799 ni le buy 5 a hianin 1799 om le chuan 1799 om le buy 5 at 1799 ani vele thunga offer hi code chu Mesa A 1799 ani don ani ti chuanin buy 4 big a hianin hand cream press on nails kutin lem khamo chuan mini daily duet hydrating cleanser abu abom te kha pathuma don free nga chuan buy 5 a hianin hand cream cha mai kha chuan hey bag apo pairem chang thei meng chi kha buy 4 apo ni tho buy 3 apo ani atelin ka sia chuan kutin lem khani lenga daily duet mini khani lenga hydrating cleanser mini ate chuan overnight glow mask abom te abur te ron chom tel doni pali ron chom doni chu buy 5 a chuanin ti chuanin kha Foxtail offer ani chuan thil pat ka soile du chu Foxtail hianin kalphung tharan ron nei ka ti kha number pakhata voili chinin cha to khanin a cha nun thei to lo voili ai tama cha thelo ti ani chu number pakhat mangin chuan in cha nun le du chu number dangin manangai do na kha kalo soi tel hal ni se ka cha thelo customer not authorized ti le chin titan khan titan khan nge an kaldan phung an thak de hleka an in number kha in thak mai don nia in number kha in thak mai don nia ti chuanin a fi aberin ka ring le ti chuanin tuna chuanin kan thu pui lama kan video siam chan lama kan lut to ang tilat Foxtail offer te po kha he miron shil thara wang khanin a ombel ti kha video ron siam chan vek tho chuni ta ma se skincare Foxtail kha tiang lampang lam kha kan hoi lo thunga nga tun chuma chunin zalenina news on ron chua hi kan chiaranga kan soi zau bokanga a thei chin china chia tang tok te pha kang tok ten hei an thu chua chu nia beautician parlara in khoitir zinga manganga doctor panle omnual ti thu pian ron mangani hei chu kan topic lampang te a hoi boka soive ngei thain ka hria chuwang chuanin ka ron soibel tur te poka nei ve nualin ka ringa kan chiar photanga thu hi November ni sang ni somni pangan ron chua kha ni a thu khu honna hianin Directorate of Health Services Nuaya Food and Drugs Administration chu FDA kan ti khania FDA wing thok tu te chuan tunlai hian beautician parlor chen khatte biang nar le mui bor ti marna manganom ti soin chutianga in khoitir te zinga manganga doctor pan le ta chutianga in khoitir te zinga manganga doctor pan le ta ruai annom nual ni nan soi ama sain Mizorama FDA wing omti hi shelo kanom ve furin karinga chanchu FDA hianin thom hin nei lo ve lu tuka Mizorama hianin abikin thoman nei lo hantila ka soisual mai theya abikin skincare khovela chuan skincare khovela te timeng hetiang beauty world abi skincare rai ma chuan hetiang turan ron soi biang nar mui bor ti marna lama hian rina hian thu choin ron nei har khopa intinghal to pil he borwakin ron nei har khopa ti chuanin Directorate of
health services noya FDA khan omani chu o kha kan lo shebe shim don nia I chu ke ma tak po hianin I ka shelar vok lo FDA eng chinge an malak to na te ke thil dang an yang chu ma hete tu na karon soi ni lo hemi topic ni lawa khe ni kher lawa point ha ka she thui lu tuk lo chu ero chu ron soi thu tu an history kha ka she vak lo ni chu ron soi thui chiam tur khatin hey an history kha ka wa highlight lo tu na an thu chwa zalian in an news ron chwa hi ka chia do to panga ka soi thei chin ba karon soi do top don ni I chuanin kan chia zelanga zalian in FDA thok tu te nena changa thua don danin tunla hian cosmetology ti chong kamalar hlea medical cosmetology a oma chu beautician pa ngai ne nei nang lo ani aron tia chal chuar le midvun ti maran nan botox treatment anti china biang hnar le hmui bor ti marna derma filler anti bok chin I ka chia le potang heng treatment ti medical cosmetologist na ania beautician parlor chen khat hetiang in alcohol na kalpui anom thu le chutianga in khoi tir te singa mang anga doctor pan le ta roi an om thu report an don thu FDA lam chuan an soya tuna hian an zir chiang zela cosmetics drive ngor lutuk lova ne ini toin ngor lutuk lova hanti de an va be ngor om love drive ngor lutuk hey zoi mo yan ti tep an kal te poni mai thei ngor lutuk lova be ne ini toin cosmetics drive ngor lutuk lova ne ini toin nasa taka malak ala tu mani anti athakop mai cosmetologist anoma medical cosmetologist anom bokta I medical cosmetologist hian kalasha tamwak lo ge po hi hey skincare te kan tia he tiang lam pa hi ka hoi lo ve lu tu ka hoi lo atinan kan dora lo ti ro kan dora kan ti thei chu tiang kha tiang chu an tia ka wa kala chu tiang kha tiang chu khania an lo ti hian he asian me thi ta a chan chu alawa chon he kan line kha ban ni big lawa skincare piala mani to wang khanin engen ni kha kan ba ka wa se to chin lawa zong zong kha chuta medical cosmetology saka shia chian chu aloe vera te khin ni ta durtlang dorkon chaltlang dorkon om te khin ni ta chuan doctor glong mani apo video karon siam kha doctor aesthetic anita esthetician o doctor kha po kha medicated and medicalia enge certificate nei ni ta tin MBBS ni bokta ma kha chu loda thataila athil khoi esthetician lampang kha medical cosmetologist po ani tel ngal tin ani chu ni chuanin ama sa ka soidu chu botox filler kan han tia tro botox te filler te nar siam nan te mui ti len nan te midlift nan te ton lai chon ti thei kha tam to thiam ti ti ro chona hlo om lu tuka heng hi ani na taka chuan thilpui lu tuk thleng thei ani hei tuna po mangang an pan roi an ron ti ta thil hlo om lu tuk thleng thei ni ka chia zo phoda ka soi tak tak zok teng ti chuanin FDA thok tu te lam chuan sai chia chun zom le ngal mo ke mai chan chin thar chia ngal to ka chia chun zom le photang FDA thok tu te chuanin lan moi le hrisel theina tur lam hoi dam doi cosmetics le food supplements fakna uchuak social media lama hmutur atam hle heng fakna chongkam thuziak le video clip te hi FDA chuan chik takin azir chiang thina dan sang rules 1945 drugs and magic remedies objectionable advertisement dan phallo advertisement angkha Act 1954 Cosmetics Rules 2020 le Food Safety and Standards Act 2006 le Rules 2011 kal de ove kan nia dan anga thu boy siam sa kan ni chon advertisement him lo siama thedar tu de chun na taka shem thei anni anti kawan soingun to taktero dan lawa dan kala advertisement siami shem thei ni ti ha kawan soingun to take mizoram ai chuanin lela ma chuan ikan hey
tuna kan FDA te pon tuna an thon sa chang wal vak lawin jai fan kalpi mek ti chau khala ni ta ma se ala poi don kan soi se lang nakina damdoi fakna lam hi FDA chon malak na masa an nei china nia dani na du lo tak mai doctor ron ho lo damdoi man na self medication a hrin cho awangin a poya mi te e ang ave mai mi te yang ave mai she lo achang hian tu ten emo an lo fak tlor ta chiam mai chin hi apoi chin hle ani mi zo chu kaluna puman dom lo chu e ro ka ngei lutuk te ave le mai ang chi ha kan nia kha kha poi kho me lai chu i amalak chu har ve veo mai the di FDA tan pu hen mo mi zo te chu ka ding du sak le lutuk na lama hian ka an va se to chin si lawa shiat kil kal kha har don bok ta ti chuan FDA lam chuan chen khat chuan sum don ril ru putak mai nan faka hral po an hral thahle chen khat ro chuan an dam pui ni an shiat a wangi midang du sak ve na ril ru puin an fak thunga mihring ani nang vek lawa dam doin mimal taksa azuk khoi thei dan le taksa in dam doi alo don son thei dan mi zong zonga ain an vek lawa wangin mi pakhat dam pui kha midangin mi pakhat dampui kha midangin an dampui ve kher lo the chu wangin midang te du sak zonga damdoi fakhi a him chuang lova ti lo turin kanin ngen zo kani antibok taksalan moina chungchanga FDA thoktu de chun cosmetics mu the tam zok te hi ramdang siam dan lo lak lo an ni tlang puya standard quality cosmetics an niam ti po soi the an ni lawa tu te mo vor la chia ma wanga cosmetics man la takte po an label in sia ka changa en chon company lar tak siaman ni vek lo ti an soya food nutritional supplements te po hi quality cha an ni lo ve tina lam ni lo win sum dona thil ani tel ti kan hriat nge angaya azwar tu de chon an fak lo thei lo azwar tu de chon fak lo thei lo kan mi puite mi ron aware pa in mi ron aware viawa ma se hey zo lo tu azwar tu te kha chu an khap ngam nu tuk big chi alo ni hi ate chu tina ril ru te chu kan en thu ron chho hian mo hrisel na thua doctor ron lawa mi te fakna achanga e man kan chan ve ta mei chin hi apoi lai takania in social na kan nei hran lawa chupa ngai taka eya in kan ni chon supplement lovin kan om thei renga kan hrisel na apan deuh nia kan hria chon doctor ron mai la kan mamonia an hriat lo kan mamonia an hriat min lo chu angte e mai kan mamo an hriat kan mamonia an hriat min lo chu angte e mai kan mamonia an hriat min lo chu angte e mai hi a him berani anti FDA thok de chon hun enge mo chen atang khan mi chen khat ten ngona thauna cherna sanna vunmarna le adang an thelara heng fakna hian rilru ashwai ma hle a na event pe deuh tan chuan hetiang glutathione collagen antioxidant te hi company siam chho man to tak taka in seng so lo zong hian a om theya man tlom te le mai thein chome thlai dora an tam ani taksa alo moi the tak nan chon lifestyle von ulu ka poimo ber jok te an soibok atlip na hi renai tak chuan in ka be se chu phai em lawa atira chang kan soi thlang atir thu khu hon na lama chang khan hetiang lam pang ron chwa shim shim hi lomum ko te ma kan son bek ma son na la zuang do lawa akal chho bek chan hey ke an pen chan a first step asap chang ta a first step pen khat anon pen chan din ka hria alomum thowa ni mizo te chu kan hey ram re thei kan nia mi sum do na te poti set doi ve thei khan ta ezon na te chung ko ina an lo rin rol te po khani ve the to ezon nan te khan chu wang chuanin an ron film khur thiam veo tho chu ko tia kan ram din hun te ngai to chung zelin hey department lian tak an ni boka entinge a hong ang ti te chu an ngai to vek dona ke ni ai in hey nang ni pon in real ru te chu an nep te point lo ti ru mai the ma se khatianga ti ngot chi khani lawa thil tam tak khan ngai to do ni mi thiam rol mi fing rol thlok film cha roi lo hai lo ngai to ran nia an thloka thavia in rin oma anon talan poimo tak te chu damdoi mi yang lo ve ngot te lo dampui ve ngal ngot tumang te min dampui kan dampui kan han te kan han in shil chong china mi zo chu doctor pan ngai lo khan ol sam kha kan ti em ma lo ol sam ta bok la taka
nga lo sambok la taka chuwang chuan ma se kha kha lo him ber lo ni ang ron ti ni chu FDA lam chuan in o adik viawa soi thui wa ka ngai lo kha chu thil dik ani ti chuan in cosmetology medical cosmetologist se kan ti ta medical cosmetologist chu ka ron soi to ang khanin kha aloe vera te Dr. Glow aesthetic te khan ni ta i Dr. Glow phe hi chu aloe vera khanin ka chiang talawa filler lampang te point an khoi tel tho chuanin ka hria cholo chuanin i tin a Dr. Glow phe chuanin o hetiang lampang hi enge ani kha chu ani po kha khatianga zil chhuak thlap ani wang khan zil chhuak thlap tia khan o medical ya zil chhuak thlap ang kha o khatianga ni wang khan ati thei kha tamta anti thei lo tu de kha chu ti du don big lo ta ni phe chu medical line atanga ron kalan ni ta chiang sain ti chuanin o midang chu an pa ni deuh chu kha ni ka hria thri chu mo chan chu i a zong zong kha hria chen har ve ka lo soi mai ten om chuan mi lo ngai dam ula comment section la ma khan in hria chuan an dor ming ten an clinic ming ten ti so kang o ron soi ve shim ro o kha kanin hriat na zel an nia ka video lo en tu te tan po hlok na zel ke ma tan po hlok na zel ti khan e ka soi vek seng kher lawanga ke ma pon ka soi ka ron shevek seng lo ti kha ka in pom o chuwa chu min lo dem lo ula chuanin engpo ni se cosmetologist chu anom ve te me chan chu i hydrofacial te po antita chuan hei facial lampang kha che sang ti thei kha om ta te ro i kha tiang kha anita cosmetologist chuanin ma se mi pui po hian kan zir lo ka te na kina ka suyenga i hei filler te lo ti ve mai a botox mo o injection lampang lo ti ve mai kha anom ta thin ani a poilu tuka a chan chu hetiang lampang khoi thei hi an wang ani chu mo a hrasa ni chu i dermatologist po hi an dermatologist an ron zil chuan ngo ngawa hi chuanin chu tiang chuan hetiang lampang hi i an khoi thei ngal mai bik lo dermatologist an in na line a chuan an thei tho mai thei ma se i atlang pu chuan an khoi ngam lawang a chan chu e kamel hriat pakhat min shil dan chuan zir le tho ngai khatiang lampang kha a hran pa ti le tho ngai ni chu dermatologist mani se khatiang lampang kha an khoi tel du ni chuan an zir thiam ngai an ti thiam le ngai chu dermatologist an ron ni na tur an zin konga khanin atel chia lo ni mela o kat sia chu mi lo ngai dam se ma se chu ka hriat dan ani chu wang chuanin i an ni po an film khure mema o mi thiam na chu o a fing a ma chu a hria na chu an lo film khura a thiam le a hria na chu lo film khura i khoi chin om to kan thiama ti chin om to khan hria a him china khan an ti bok thin ta ni chu chuanin i botox filler lama kan lu tri boka hi kan soi lo kanga botox filler an man hi tlapin hyaluronic acid hi ni thin ta ni taksa chungan kap lu ta tian on hala te hnal zoom lo ten an siam zuma hnal kon niam deuh te an ti sanga ti ro tiang khan tin mui filler an da boka muya ron cha tun ta ni ti khanin ron ni thin ta hetianga filler an mani hyaluronic acid ani tlang puya chu ti rol chuanin a quality ti chu nang lo mai thei o chu ti khanin an lo data a an lo feel ta a hun rei lo a ti lama chuan a vung ber bura lang dal bak lo ma se rei tel lo in blending ve zel ti khan alang moi emema anti nal an khoi nal a khoi thiam tan chuan o an khoi nal emema kan mel te po that pha kok thin ani khati ro chuan i ma se kha thil lawa mani lawa a filler ra shim kha chu a chan chu hyaluronic acid ani bangan hyaluronic acid te chu thil lawa mani lawa kan ta satan po skin care po kan man reng khani ta e aral hun kha ve a o a period te zo hun na oma
ahun azo hun oma khata khan aral mai tak tak sa chunga khanin alawang ral mai ta timeng azo ral mai ta thilpoi kha thlen lo ta ni ma se he athen chu thakwa tharuk thakwa thasom pani nuat chote ni azo ral mo chuan poi ta athia ma chuanin an film khur ka ti to kha engkim tina lai tur khan shita chuanin lo ti ve ngota a hlo om na chu lo ti ve topa a hlo om na chu thisen kal kha an she to lo a block don im ti khan she to si lo ni mo an thisen zam kal te nute ate po a om chen kha chu mong thlengin mong ti len na ma thleng te point enge an taksa khanin azo don e mai ma chuan a him china khan an thil ti lai kha an tiem apoi tur an zu apoi lai tur an zu khoi phaim an zu khoi telem ti kha an she to si lawa thalak te po ka hmu to a ma se hei ti chho chi kha ni lawa ma se internet en ro shim shim in hetiang lip filler fail ti te nose drop te ti lamo fail ho kha en ro tu tuk arap thak top chu wang chuanin mizowa po midveilam del pha te nute pai ngai te an lo om to ani ti swala wang hian apoi lu tuka a hlo om lu tuka lo ti ve lo hanin ti ngot ai chuan a thiam lo chu lo ti tir su chuan thil pakhat na china ka soina kina ka soin ka ti kha mi pui kan dik lo ka ti na chu pakhat kha beauty parlor a thoka beautician ania chuanin an kho a ho a chumi lo ti ve ro i thia mang beautician ania an tia ti sak top an ring top mai ni a thiam tu ra khan an ngai top an ring top mai ni kha pui lu tuka engem chu thleng lo be seila tura be seila soita kan khanin kan hey atam dan tur chin tok te azuk athuk chin tur athuk tok chin tur te le khatiang kha thil ti ngai kha tam lu tuka ni thil shiat ngai kha tam lu tuka kan na chung ting lai ring ta po hian thisen jam engza nge kalang thisen se sengza nge kalang mo nerve kal chho boka tiang khan tiang zong kha alo block vet heitla tani chu tiang filler botox kan ti khan mo chu atang puin achachi te phechu thlasom pani kum khat don te po chelawin om theita tin adam rei lo po tharo kan shim shim ta ni khatlek po thisen jam kal kha boita se tilai kha nangma itaksa khan enge mohar sana ron thleng mai the tur thil khan ni a sensitive lu to kan mai area phe chu sensitive lu tuk ta ni kan ka vuna sensitive low tima ula in vun chu lo sensitive lo ma se in luchin hi chu kan taksa chu a sensitive lai ber ani vek ani ani tho ani chu wang chuanin sensitive ti khan he thil react lampang khani lawa film khur ngai zia kan soina te po ani te lang chumo a sensitive kan ti chuan thil poi kha thleng ma ti mayang mizo tong i war lo mizo thil hepal takin thil poi enge luchin hi chu dim doi ngai kan ti chin shim ti ro kha ala ni rang ani tinani chu ber mai na a fial lo kan lau thin sia ti chuanin ma se chu ti ro chong cosmetologist te kha karon dan hiama karon enge an thil ti kha karon soi chia ni lawa karon an thiam lo ka ti na poni chuang lawa ma se an khoi tur chin oma an khoi tur chin lo an khoya botox filler te an ti the ani chuan certificate an name medical cosmetology san name ti kha ichan vo an ishiat kha ichan vo izo po kha shetura izo ngam chuan kha ngam ro lo hlau lo ula ichan vo ani ishiat kha ichan vo achan chu clinic an honga enge an ni na enge an timayang enge eng khatiang ti theitur khan medical cosmetology san name certificate an name thiam na an name an zil chuak chiang em ti kha consumer rights an ti chin ta
a dor tu te aniang chumo dor tu te khanin kha chu hriat kan ba ve ni min shilan ba ve a ho clinic hong tu te khan ti chuanin khatiang ani lo kha chuanin film khur viau nga film khur viau ai ma chuanin an lo hong ve to pri chuan dan kala ni dona chuan ti tir lo he dan kal kha intingam khel lo me the ma se ti tir lo mem kha ti lo me nge ti kha chana fin thak le ol sam te poni thei zok ma nga ti chuanin chu ti ro chuan ati thei tlang pui hi chu clinic honga ti thei tia in an story te po in chuangam chin te chuanin medical cosmetologist an ni tura ka base ke chuanin chu ti ro chuanin mizo te po hi sum du lo ta wang niang chu in bum hi kan she to big lawa chuan film khur tlu khawm lawa lo film khur shamula ke ma point hemi fda tu chwa mang hianin anron ashan pa han soi chiam hi tia thune tu te lam athil ti thela minan ron siam hen te lo soi hi anwam jok thina tongpong ron soi ngal top hi chu loi thla chunom ve do thin chang hi chuan mo he kan skin care pi alamani to wang hian chu wang chuanin chal chuarte mit chuarte filler te botox te chu man theilu tuk ahim dan ma him lo dan ma inti tir tu azir man sak tu cheu in panazir te meng khoi clinic again inkal khami azil khanin ahim don lo tirani chu wang chuan tuna chuan in shetwa ahim turte ahim lo turte in shetwa kha chu in ko ta in ngat to ati le ti lo ati tir enge inkal na tur le kal lo na tur kha chu in shiat ngei to ka ring ti chuanin hey an mani pon heng treatment te medical cosmetologist na aniang ron tita medical cosmetologist na ani role hian dermatologist apo ti thenom tho dermatologist te po hetiang medical cosmetologist ti le hi anom thowa I chu wang chuan kha aron medical cosmetologist na big lutuka tunan ron an thuron choi chon kha kan soitel ngal ni se kan dermatologist te pon ti then om nual ani I chuanin beautician parlor chen kha ta hetiang indian kol na kalpin om thu le chu tianga in khoi tir te singa mang ang doctor pan om tanwala ti hi up na china ka ron soitwa kan khan ti swal kha ol lutuka thisen jam kal te nerve te nerve khoi chia te nerve khoi chia te thisen jam kal block te kha khanin poina sa taka khoi to china kan taksa khanin film khurtlo ko omlo mel chat le lutuk tumpo kha lo fu ber lo tinani chu ti chuanin fakna laman ron hoita fakna laman ron hoya rules sang te pon chine ka ron chia chota kan khan rules sang ron tar lang boka false advertisement or objectionable advertisement kan tiang che ahim fakna him tok lawang chi te khatiang kha shem theina dan che sang ron sia ka china ka ron chia ta kan khan ni chuanin ka ron tilang thonga a screenshot te po tin damdoi fakna lam hi mizo hen ti hi an omem ka hret chi alowa ma se asan pain he Instagram te YouTube pa te chon ka hrelawa status vela damdoi fak te chun om mai theya kha po kha film khurtu kom lo tin acha ka ti men chun china ka soito tho ka self medication mani thua lo eveng tang che kha thil lo mani so wang chon kan nat na te shia chena doctor rona khami pan tluk kha chu om lo ani ti ro ma se sum din hun te ain ang vek lawa kho sik sat le te sitlang sat le te chu pan kha an ngai big lawa itip top meng har sat phei chuan a bikin chung ko sa tan chun tlang shileng te ang te chu damdoi te lai enge ka yang intiama lo dam pui ve the kha om chin tlang pui wangin kha chu da tha te la bikin na khir khan de hle ke mo dang dai de te kan ne ya khatianga khan mani rin thua thil lo evengot kha achi lo afu don lo tin ani chu tin doctor le chuan du khelo me the tang shileng satlia po ni mani thulo e te chu mo doctor pan the tan chun doctor pan sel kha hi mani ti top mayang ti chuan in taksalan moina chungchang fda thok tu de chuan cosmetics mu the
tamzok te ramdang siam dan lawalak lo ani tlang pu standard quality cosmetics an niam ti po soi the ani lawa tu te mo vor lar chiam banga cosmetics man lar tak te po an label inziak atang enchon company thatak siam an ni vek lo ti an soya food nutritional supplement te po hi quality cha an ni love tina lam ni lovin sum dona thil ani ti kan shet nge nge anga ya azwar tu te chuan an fak lo thei lo hite poi man la chhozel tura ngai tai la chan chu tunan thu don chwa hi chuanin i quality standard quality cosmetics an niam ti po soi the ani lawa anti ta hei hi chu FDA lam chan ve ngoi ani ta i lo a quality lo check te a product a hi mem ti lo check te hi chu ti ve thei seng chuan a tundin hmuna enge an thil test thei te ka hriat pui lawa thungana anti anla ti thelo ni pan ti ve thoi thei tura ngai te la entinan a bikin i kho chaklam ti mai ang o kho chaklam product alut na se em mizorama so tam kan advertisement apo ori kan ti khel zel ni to khata khan adapa tam sia chu chiang to maya tin ori te po kha a zong khan a hi mangem ti kha ti te po kha i zona om the ni chu wang chon FDA hi tam nan nga kan tinge tam enroll tur tam ta kan nei kan ti top mai nge o na in nga FDA kha hanchang te po ti la i kan soi swal lo tur nga yang ti chuanin tin mai chon lak chho chu ka be se chuan food nutritional supplement lam te chu i ka soi the om lo chan chu kan line po ni lawa kenin kan soi te chu collagen te kan ron soi mai khani ta chu te po a him dan te ang lo te kan soi ta i food supplement lam pang te chu ka she thui lawa enge om te po ka she lawa chu wang chuan i a bikin a him alar te chu a him de vek tura ka nga ya hey sunrider te orange ti te vestige te po nyang mo tiang te chu i an him tura ka nga ya i mana changa om ton ni ta tin an mani poi rin tlak viau in ka she chu wang chuan an him tura ngai te la thil dang tam taka oma i FDA hian nan van nge han ti le to sel mai la i han zil chiang chal cha se engza chiange hetiang lampang te poi oma engza chiange mizoram a hian kan nei ti te po kha zil han zil chiang se hria ta cha kom ve shim shima chuanin aw a top na thu hi FDA thok te chuan hun enge muchen atang khan mi chen khat ten ngo na thau na chena sa na vun mal na le adang an thela ra hek fak na hian rilu a hruai ma hle a awan dik take ka soi mol chungpon mi pakhat in ngo na alo se an buale hwa in rilu kha la peng le ngal vek a hlom na kha in shele to lo a hlom na zong karon soi kha in shele to chuang lo chu wang chuan hei poi mo ka tilu to ka nga event pe deuh te tan chuan hetiang te hi company siam chhoman to tataka in seng lo zong hian om thea man tlom te le mai thein cho me thlai dor an tamani taksa lo moi the tak nan chon lifestyle vanu lo ka poi mo ber zok tian soi bok a thaviawa i ngona te hi o soitang khanin dan kalania i ngona lo fak ve chiam te po ka he heta atilama ma dan kalanin ron ti to ka FDA khanin mo shem the ni te po ron ti kha lawom deuh mai nia chu wang chuan ngona kan sui o mi video te po kan ri ka i ngona siam thin te po o a hlawom zia ka ron soi tum na ti kha chuanin a poi thei zia a hlawom zia in shiat to ka ringa o kan ron soi sama chen khatin mi lo ngai thei lo viau boka ti chuanin lo mo ngoi to re chuin ni ve ti chuanin o i ma se he no na thau na che na sa na vun mar na heng te hi vun mar na tak hi chu kala shavok lawa abikin he botox filler ti lawa ai chuanin skin care anga pe chuanin anti aging te chun om te me maya e kha nge vun mar na ti te lo soi te po chun om mai the an om te po ni mai theya anti aging te po kha ani che lawa anti aging om je chu min ti tar har tu o e vun chuar ma tur veng tu vun mar na ni lovin vun chuar ma tur veng tu kha ni ta
ti chuanin lo fak to khan om ve le zel thawa i tu te manin tu te mo fak an soi sela an soi sel che man hu loka posa ngona khan on fak le chiam thawa danglam na kha tam lo thina ni an soi sela te nen khan mo an page kha chu i hriat chian lo tok wang te pawh nih ka renga hriat tam lo tok wang te pawh nih ka renga ngona hin te pop zel mei thin sia i Instagram a voi kha ka dong to offer ka dong to mi lo shout out chak thengem ngona chu tiang kha tiang an ron tia ka soi to tho ma pon ka soi lenga ngona chu ka promote ngai lawa ka promote thei lawa ka shout out chak thei lo ka tia ke chuanin ngona ani to sim sim chon ke hi chuanin dan kal ani ti hi ka hriat awang hian dan kal a chet kha ka tum lo ni tin a ngona kan ti hian kong tam taka ri lu su khle ki mi pui ri lu su khle ki kan ti danglam to china be se na sang lu tu kha kan pe to china ni ngona kan han ti chi akhan mo chu wang chuan mi pui te kan fin kan hal chu angai tak zet zet ngona chung changa hian ngona po ka soi to chu wang chuan in lo phim khul ve don nia ti hakan cha mol mo lu cheu ni ti chuan ma se hei a top lama ron soi i collagen glutathione tengte company man siam company siam so man to tak tak le ngai lovin heng man tlom te te le the chome thlai dora antamani anti hi chu kem chuanin enge Mizoram a big tan chuanin ahara sa ve de ka te chome te po hun bin e ni ta tin thlai te po hun bin e se khani ta Mizoram a chuan du huna kan chang te kham lo tu na kin te po khang hu kan ro pe mem to ta nga hian le to tat si lawa mo khatiang khani ta i ni puila ya zong cha chang lu tuk tan khan hala sa ve do ni chu a khang kha collagen an pai ta mem glutathione nan nem ti lam ka ron soi tum na ni lovin Mizoram bi ka chuan thil kha reng si lawa khati ka ron soi tum na ni chu wang chuanin ti lai taki chu ahara sa ve tho ka te ke ma chuanin a safe chuan collagen te glutathione te hi chu i product a safe a an rin tlak chuanin ke chuanin i kan lo ni pon ka dem hran lo chu hi chu poi thui lu tuk ka ti lawa chan chu collagen te po ka ron soi vek to atro a hlo om dan a hlo om ti mela a film khura ngai dan te kan chen tur te kan dan tur te tu tan nge eng tik kuma changa tur ge ti te ka ron soi vek to collagen chung changa in lo en mai anga chu wang chuanin i thei te po hi vun tan chuan a tha kan ti chin tak na in thei chi sang kha hun ron hun ron ra hun ron tam hun kha zel sia he mizo thu fing ti mela mizo tun hai se ya chuan thu fing te poni tong chu thai te thei te chu lai hian cheu mai tur chuan lo chung zong kha kan tak samamo kha aloin phushu ve ti te kha chin ta tak tak ani ngem chu ka shelawa tam thiang be chu chu chame umaya heng te chu poi lawa abikin thil thum enge i thei thum lu tuk te chu bp sang nei diabetes te poniang chu tan chuan kong le lama chuan enge thum le tu te kha chu an lo safe lu tuk big le chuang me lo thlai te po kha tiang te kha ni zel thunga ma se poni se kha tiang kha le lama chuan na reng lawa hun te te khan ne ya chu wang chuanin tin lo ngai nat lo deuh te ani phei chuan kan thei thlai ngai nat lo deuh te lo ni phei chuan tam kha har ve ni chu wang chuanin tak sama mawang tok te po kha kha har ve em moya tin nè te kha lo om ve thei thawa nè lai te kha na salu to wan nè te po kha om ve thei thawa chu wang chuan mizo te phei chu entinang ro toy lo te khin te ro toy te po wa om hun lai te ni ta kumi chu ro toy ka wan tweet tak kan ti ta chuan kum le kan lo tweet fak lo ni kuma khan ro toy kha ka tweet lu to ka nem lu to ka kumin chu chang na vak po ka nei lo te kan ti le dei le kha kan ti le dei chin le kha la mizo te phei chu ti ro sa tiang te khai ni ve chin em ke po ka ni ve zo zo chin e chu me chen ka ta hian mo chu me thlai lama hi chuanin ahara sa ve ka ti hei chu zo ma har sa ka ti ve to ba ke ma po hianin ma se a supplement lampang a kha chu a him kha chuan kan thil te a hima rin tla kha chuanin ke chuanin ka sap
pot tho etel kha etel the chuan tin hedila ya o rampon atanga lak lut tam taka khan a safe te pom ve dona a safe vak lo te pom don chu FDA lam khanin ka soi ta kan khanin na kha in nga khati kha khang kha ala lut tu te po in shebe ka nga nani chu in chui chok vek the dona tu lak lu nge tu nge zuar tu nge la lut tu nge khai pa te han ti la an ma ni nen chang po khan tiang kha enge arin tlak em ti te ka chu shet vek the dona tin a chui zaw na tur po an ma ala lut tu te mai ba ka a chui zaw le zel tu te po kha a she tu bel khan ni don FDA te chu wang chuanin tiang hian thu chon ron siam ta sa FDA te hi chan han la zel se o product lo om te man ngam lo teng te hi ron ta lang chuai thei se ron ti chuak chuai thei se news a te po han mu chuai thei la ngo na ti te o san na chena ti ade chuanin kan man thim khur to don em ti kha karil ro lo oma tin ma kan son don khatiang he mi zong zong sui mi zong zong han ti mai la a fak tu piang sui rin ngal ngot na kha a pai bo don ani chu ve bokana kan ril ru kha kan ril ru su khlek he tiang lama khana don thak don chiang lu tu ka chu ngo na hi ka soi ngun to tun thleng ngo na hi min la zot thawa taksa pum ngo na te pon la ron ti thawa cheni chu ka reply pe lawa ngo na ni to shim shim chuanin reply ena point ken che lawa chen te pe chu ka shelo te po ka ti thawa chu tiang vel chu ni a chu wang chuanin han zil chiang zel se an zil chiang na dom tak te ngai nom tak te ron chua zel se o mi puita na sha tur chin te kha kan be se ni FDL lam chang hian ti chuanin ka ngai pui model thil pakha chu thalai te bikin hey ka mai bula re thei lo te kan tia thin kha chu ka bun an nung lo te kan tia thlan ti chhuat tam hi kan lo war ve zel to tu nang lai chon thalai tam jok te chuan ma se a tam jok kan ti la Mizoram ma thalai mun thu ma chen mun kalbel te chuanin ma kan sonin ka he ti lama hian mo gym kalte workout lama te khatiang tingai lo kan ni chuanin le vun lama har sana kan ni chon thlan chhuat tam te hianin vun hemi skin problem sei lo zia ve lu tuka kan ke mani taksa lo hrisel pha boka kan vun te lo en pha boka a lo vun a lo nal pha boka ni chu a tha ka ti na ni ta workout thim thim chu chuanin kan the chuan kan the sham chuan kan tinge workout chan ti na lampang kha chu ka soi the lo kum som paru vela changa poi lo tlang puin ka renga kum som paru ka so paru ka re chung kan la workout pe lo me te chen ka chu zing walk vel bak lo chumo som gym kal tak chuan som pakwa som ni kha chowela chen chu kan kal tlang puin ka renga abikin mi pa kan kal ma zo ka me chen kan la kal ma zo ling ka renga me cha chu ni thum ni li chowela kal chan deu chau ka renga kal ma pol po hi o ngai dan me mai ti chuanin engpo ni se o kal ma lam chu khatiang khalo ni ta se kum somli tlin mai chuanin gym kal hi alo tha thei sham chuan kan tia thoka lai khan gym aron lar tir khanin o kanin trol na se me man choin o man nein rit ka choi pe lo te kan tia mim satama enge poisa dor hak ro wa dor hak ro wa gym thok te chuanin gym thok te ain an customer ten thok rim jok an ha jok ti te kha hei fiam zo te po kha om china adik lu tu ka chan chu chanim ngai ta ka tu me po kha workout tu da to thlan chuakin ha tang ani china na ma se thil chai chu mi te po han timayang tiang khan fiam thu te po han bol ma se thil chai chu alo tlo nge skin care te po kan ti te chuanin ngai sang lo deu tu te min soi che bong tu te le o chul khel lo chu ti hati ti te pon ma se hei hun alo rei zela ma kan son zela FDA hi alin thu chhote pon ron nei ve to ma kan son na kha ani zela ma se thil cha
Timeng skincare te chu thil tha kan mamo ania chu wang chuanin khatiang khanin min lo ngai poi mo lo mami lo ni po ni se thil tha chu ading reng ani thungana o i a che tak tak thei lawa chu wang chuanin chu te chu kan soi du na chan chu ti chuanin he gym kal hi kan soi thleng lok duwa gym lampang hi he vun hrisel te vun tha te kan nei du hi chuanin gym kal hi lo thalu tuka gym kherlo po workout enge gym a lo te po workout he po na te po te ro hei public gym te po kan nei to a tin zing walk te po hrisel em ta zing walk belo ta po san te kan la walk ta thlai te khatiang kha hrisel lu tuka thlan ti chhuatam hi lo hrisel lu tuka vunin ange ani chu ka hmaya bola dam thei lo ti te po kha om theya kha kha kan vun hrisel lang khan kan thlan ti chhuatam te kha lo hrisel zel ni chu lo poimo lu tuka ti chuanin gym hi kan soi lu du na chan chu I kum som ni tlin ma gym kal hi a enge vun hrisel vun tha vun nung kan nei du chuan a poimo ka ti 40 kan tlin ma nge kal hi a thei sam chuan mi pa chuanin atlang puin a workout mai chu kum som paruk som pasai som pre chovel an workout ka ringa chuan me che ai chuanin ni khat ni thum chovel ni ka ringa workout ma pol hi mo chu mi ai ma lo workout te pon om mai the ta ma se hey sports lam ti mi chu ka soitel lo o hey an minol pui workout hun ang ani chu ka soi ti chuanin I kha kha lo workout ma hi tharanga I wele khata I vunde chu don thak thlok thlok lo mai the don danglam thlok thlok lo mai the ma se I taksai te lo ti I lo soi soi chatai thlan te lo ti chho chat chuan I vun pon lan chho hun chat chho hun nei em don kha kha I ke ma hian ka soi ngam a chan chu workout hi vuna ti hrisel duwa vuna ti langnal boka o I thana chhuatam hian o vunin angei em boka ti kha kan soitel duwa chuanin I ngatinge 40 ma kher kan ti chuan 40 plus to hi chuanin I kan workout chuan atlang puin kan thanem te kan lo ngai tlang pui workout chuanin o thau tan phe chuan cher te kan lo du ta I 40 plus hai chuanin a thok let ling deuh zoka skincare lama taksa hrisel na ero chuan a thareng tho I in workout do hrisel nan te enge in ti che ka du ti chi tan po le thau ka du ti chi po kan kal tho a gym a hian te ro khatiang zong zong tan khan kan ma mong sel khan gym kha gym kal hi chu a tha hrim hrim ani ka ti ke ma chuanin ti chuanin I ma se 40 plus a hi chuanin I kan taksa kha enge gym hian min Jane to o Jane hi mizo train te ka dang ka soi thiam lo Jane he cliffim khi chhuak cliffim te pon thei ta tui khi chhuak cliffim mo E hemi cliffim ni lawin khit film filter o Jane chu te ka soyang mizo train khi chhuak te te meang o I chu mi om sia chu mizo train chuan ti le la vun na nan te vun mar thana te kan local du ni chu 40 plus chu tlai to ka ti na chan chu 40 plus hai chuan atlang puin gym hi kan workout na sathian tlemin kan lo vun hi lo chul ma to zoka lo chuai ma to zoka kan tinge o mizo togin I taksa te chu lo hriselin lo fit viau ma se I vun hi lo lang chuar ma to zoka ni o a begin mi pa te chu lan ni lutuk lo mai the 40 vel ai chuanin I 45 emo 50 vel china mi pa po ani mai thei ta mi che chu 40 plus vel kan ni to hi chuanin kan chul de rup china inen kol thawak lo te phei chu te ro chu wang chuanin I 40 plus ma kan lo workout chuan 40 plus kan 39 po khala tlai do ma ka te a begin I chalai chuan 25 atang pon workout mo la mi pa chu 20 chang te pon mo chuan I atlai bera kum som thum emo thum ni vel atang tal workout chan thei ula ka du thu sam ania ka he ka du sakpui chu ania chan chu khate kan lo workout ma na chuan kan taksa te po kha lo le ne just ma thea tin thau da po che kan lo du chuan kan thawa kan che thu chuan vun te lo thola yang khan he vun te kha awai ma bi ka vun te lo thola khatiang te kha he no pan lai kha chuan in adjust ma ni chu o chuan alo in adjust kha chuan in lo workout zel 40 plus thleng po lo workout ta wala he te lo workout to kha chuan in I chu ti wakin danglam na kha thlen don lo chewa I
a jane vak don lo chu tin ani chu workout khan in min jane vak don lo ta ma se I hey achin to kan taksa zo tok ti dan te po kan thiam to bo ka tin kan taksa kha lein adjust ho to don chim chim ta kan shape te po chu ti anga tam kan workout chon chuwang chon I kong le lam taka chuan in workout ma chu kha kha a hlok na kha ni zel ta ni chuan workout ngai lo 40 plus ha kan workout thu ta I chair kan du box hi ma se lan no pan kan du box hi o vun te chu anal thawang I a eng thawang kan lang eng thawang ma se chu ti ro chu kan workout na sa ta khateng atlai hey tlema upan hu kan workout hi chuan kan kai ke mani kha min join te china chu min join a poina bel chu min ti tar ma ta zok chin ta ni chu o I kan du lo dan deuh khan a thok let ve the to ni chu min ti zur ma dei the kan lo cher fe feng phe chuan I vun te kha ti zur ma zok dei the ta workout tlai le lu tu kha chuan kan workout ma chu kan taksa kha lein adjust ho zel don zok ta I kha kha gym kal hi a tha box hi a o chu ka ron soi lang sham duwa eng po ni se I kan ka le kal chu kan thu thu ni a gym khelo po workout dan chi sang sang a oma tiro I kha chu kan rem chan dan angin thlan lo ti chwa shim shima exercise la ka ma gym kal khelo pon exercise la ka thlan lo ti chwa shim shim te po ka a hri sel ani ti kha kan soi lang du shim shim po ka ni tin ati hun kha o eng tikum akum ma kha apoi mo chin kha kha I kan lo ngai poi mo don nia le tun chu ma chu ka du to le photanga ka chel te in lo chang ka poi lo hlok pui nge ka be se ya ka video te in lo chang ka poi lo hlok pui nge ka be se ka chel te mi lo subscribe ka video te mi lo like ka mi lo share sa sa tu kan som no le chewa video le pe ka kain mele chu don nia